Hlimten i tang nem bel turin in rum lam tluang ka rawn chhui a. Chutin in run chhung ka lo lawi e bia thu ti hlan dun turin. Mahse nang zawng min ngai lo reng hianin maw. Leng dang velin bia thu ti in lo hlan a. Zan mu chin zai reng ka rel thei lo aw thinlai a ching ruai e. Thinlai ru kan han dawn ve thin la bawihte ka hmangaih na che hi. I tawng leh kher hian ka ring thei lo kei aia hmangaih tu che. Mahse nang zawng min ngai lo reng hianin maw Leng dang velin bia thu ding lo hlan a Zan mu chin zai reng ka rel. Aw vawiin hi May ni 28 sanghnih 26 ni lai thawh tan ni a ni a, hei kan huanah kan kal leh a vawiin hi ni a sa tha khawp mai tunah tak chuan hei daihlim hnuaiah theihai hnuaiah ka ding a litchi te kan phun dawn a kan unauin ih arsa leh mai an te kan siam dawn a tui dawn lutuk a ni chuan hei hei te ka keng bawk a hei tui dawn lutuk ni a sa tha a vawiin hei keipawh ka in pack tha khawp mai a pui helai hi kan rem tha dawn a helai chho vel hi ih block hi kan rem tha dawn a a hmain thing dah nan te kan hman dawn avangin kan thiat then a thing zai vel helai chungah hian kan dah a hei tunah hian vawiin hian kan rem tha leh dawn a hei an buaipui mek a nih hi. Patea lo bye bye lawk teh lo hawi teh hei aw bye bye aw aw litchi hei phun tur an phur thla a ramte an tunah phur ve leh phur thla ve leh dawn mek a ni ramtea bye bye aw hei a ro te kan phur thla tel a aw ro chiang lo a chhip lam khu hring tho a ni uuh lamah an phun dawn a nakinah kan chhuk thla ve dawn a ni an lo zu chhuk thla a hei umm a then an phur thla teuh tawh a engzat vel nge kan phun dawn za sawmruk vel mi nge za sawmnga aw za sawmruk vel kan phun dawn a ni an ka nu leh maman mai an an lo hik leh mek bawk a. Chaw te kan chhum mek a arsa nen hei hi kan tih pawlh dawn a ni arsa leh mai an thar lam kan kan pawlh dawn tui dawn lutuk kan ei chak a mai an leh arsa tih pawlh hi maw tui bawk si hrisel dawn bawk. Hei Mampuia leh Bawihpuia an theihai an ei chak a ka vel sak dawn nih hi Mampuia te Bawihpuia ten an ei chak a theihai an lo a nuam an ti lutuk a. An hmuh phak an hmuh zawng zawng lawn tum a hei school a pai tur te lawn tum a hei umm kha ei rul e tuma then then lo tur aw han then thur tih thur tih miah lo tur aw umm umm a kul kuk. Man la tek tel e. Hetlama hi zaute leh te an an ahh an lo rem mek a hemi tunah chung ber zawl hemi thleng tur hi a ni a saw an rem zo tep tawh a nakinah litchi te khu lamah kan zuk phun anga hei. Te nen zau te nen an rem mek a an uluk khawp mai khep khep mai a. Tichuan ruah tui tling vel ruah a sur pawn helai velah an tui tling kha a awm vak dawn lo maw thiam aw kan fatu mama pawh hei lo buai khawp mai chawk suah suah mai arsa pawh khu mai an nen an kang dawn. Ui rimtui tawlh tuk bak haw tawh chung purun te purun var te nei tia tui dawn lutuk rawh engin siam leh dawn hei ah aw khawilai thlang e veranda khu maw in zo deuh tawh a ni maw tikhan rual ta hmaks mai aw helai kar hi rul a lo awm a hei mama a rawn phei nge lamah khawngaih ka lo awm ang a tawn maw ka vaw pawp lo ti hian a ka inring lawk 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 khawnge aw vaw pawp a ni mai. Rul tu ha maw? Ui i va fuh awm lo. Hei ti hian pawp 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 dawn a. Aw. Kan mai lo. Eh. Ka lau tho sa ka hmu duh tho bawk sa. Eh ngawr lawk lawk eh a nih kha. Rul tu ha maw? Umm a chuk na ve thei tho i pawi maw? Kuzung pui tiah. Umm kuzung a thil a ei mawle a dul a dul a van ve. Kuzung te tiah vel ni hi. Umm kha aw khawnge paih ang. Ui lum lutuk hei chawhnu lam ni la tla chiah lo a hei litchi phun tur kan thiar thla mek a. Ruah la sur lo hei ni sa tha lutuk umm ai khu ta khu mama ania chulai khu siam te awm bawk a saw lai sawn ka nu awm bawk a hei litchi phun tur kan keng thla a hei khu ta khu ka nu in eh khu hnim te pawh fai pah in litchi a phun a ihh hei siam te an helai hi lo phun ve mek bawk a khur hi laih sa vek a ni a. A hmain chuan tikhuan kan phun diat diat a. Aw hei mama nen hei kan huan kan lo lamah kan kal thla a mawng lamah mam pawh a ti ngang mai pate te mi ko han kuk leh vak teh. Kut a khu a tei leh pate hneh te an nupa in hnawm vel hnawk vel an an hal a ni khu khawnge buaipui te hmuh em khu khu lai khu aw khawnge nuam an ti bawihte ka vak deuh Buaipui. An hre lo reng reng nuam an ti aw lui tui khu a luang ri dawn a nuam an ti ngang mai a rawn chho dawn ang chu hei purun ho pawh kha an lo awm leh sep sep tawh mai an tha reuh lutuk hei hei fai daih a nia. Engte hi nia hei purun ho kha maw kham purun ho kha phul purun zo purun te kha maw hei ni a chuan hei vaimim te khi hei an tle suau mai niin a rawn em tle suau mai vaimim ho te hei an ding thut tawh mai a nuam lutuk an hmuh nawm sia. Thlawh fai ve deuh an ngai a hei hnim te nen an in awm pawlh nuk mai vawiin hian litchi kha kan phun a maw helai hi litchi chu nia hei tlai hi litchi an phun a tian feet 30 dan zelah an phun a chuan hei sawhthing te an awm bawk a hei hi fanghma a ni a. Hei tak hi chu a par a la par lo a nih hi chuan guava te an awm a maw khi lai khian pangpar te kha an awm a hei eee. Mawi lutuk a nuam lutuk. Khuta khu ka vah te pahnih pawh nuam an ti khawp mai. Eh khutah a mawng lamah lui a awm a zu kal rawh u ka tia khu an lo zu kal a nuam an ti na ui khu aw bawihpui aw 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 a inhnim a hmai aw a inchiah ai khu a nau mampui nen an awm a aw khu tui te cheng vel a thuk lo sia nuam an ti ve lutuk khu umm kan ko a koh pawh an hre phak lo tui luang ri khu a beng chheng deuh aniang a hmunah chuan umm aw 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 vaih vaih nuam a ti lutuk khu man hla khawp mai umm umm chutah khuan patea te nupa in a hnawm hnawk vel an hal bawk a. Kan buh te pawh hei an lo to a hei aw an to tha laih laih a nia hei hei te maw saw saw dai te saw e hei phei chu an buk lutuk hei helai te hei helai te hnim hi hei pawhfai an chak awm tawh hlawm khawp mai tawk lai ni hi. An to tha e kan buh te pawh hei hetah te maw to tha lawmawm khawp mai an to tha e lo thang lian zel rawh u buh te u saw lam terrace ah sawn. Kan phun tawh bawk a hei kan phun zo a chuan tunah khi lai khi ah ramte leh vante an khi an phun leh mek a umm hei an bung mek a ni chuan helai hi hei phun mek bawk a ramte an. Fanghma te kan ei nge tui dawn suah suah lutuk. Umm tui tuk. Rawn fawh ei ve leh ila tui dawn lutuk hei ha ei nge aw. Umm tui kawp tui tawp. Mama pawn khu a ei puk puk mai tui a ti khawp mai khu chemte nen ah thlum tui khawp mai. A then aw aw umm. Keiin hei bawkbawn te chawhmeh te ka lo lo a ka zawng a hmarcha te ka lo dawn a helai hi hmarcha pui. Hei kan lo ange umm ka lawh zawng ten ka umm umm hei hi lian tawp hei bawkbawn hi lian lutuk hei hei kan vaimim ho pawh hi an tha nia sir sir mai a hei an lian tawh lutuk. tuk umm an tui leh dawn mange nakinah kan cake anga an han chhum leng a maw tui leh dawn lutuk mama pawn litchi a phun mek a umm an nung tha turah ngai ang khu an uluk hlarh hlarh bawk a umm. Mama a ko tui la la eng lo deuh ngai lo mai la vur deuh hlek rawh a chung lam pawh kha umm. A te te pawh rawn chho hnak hnak mai saw khawnge patea e i rawn chho e e hetlai hi aw hei mai an a rawn sik chho pa anih hi hei hei tui leh dawn ang e mai an chu. Tun mai sia maw saw Tlai lam ni tawh a kan haw chho tep tawh keini pawh mai an te kan sik leng a kan chho dawn a ni tlaiah khan chaw ei kan tum a arsa leh mai an kan ei hluai dawn a ni tui dawn lutuk. Hei kangvar mai an ho kha uiin that zia hi an tial mawi hlawm a nia awii tial hring dur khup hlawm mai ka nun a sik mek a hei umm tial nasa a nia ka u naute ho hawn tur mama te zaute te siamte te ta tur hei a sih sak mek a an zik a sei hlawm sia an kuang a sei hlawm sia hei an dum an hring mawi tha nghelh nghelh hlawm lutuk an tial mawi hlawm tawp umm tha hlawm lutuk hei van tha hlawm tak em tui dawn lutuk. Umm an nu ten an lo bei sar sar ang a maw hei eee tui dawn lutuk tui dawn lutuk an tha a ni aw hei changel ka la a changel hnah mai an tel na tur dang ka la leh ange aw ih lak dan tur min hrilh a. Khi khi lai ka nutei te ka pate te nupa khian a inrin hmain kuai thut rawn tia aw aw hei chu fu loh e fu aw aw ka la e chuan hei khi a tha em hei ka inti leh ang e aw. Chu aw ui ka van ta thiam tawh hei chem ka keng lo ka tia ka nu in chem a ngai lo han thliak bung hmak rawh a chung atang khan a tia hei ka inti leh teh ang chuan chu aw hei chu a tliak dik lo deuh a maw chuan chu thi aw. Tak ta e hei hi pakhat ka ti leh teng nu panga ka la ui ya aw aiah umm sik hnem tawh khawp mai khu a keng seng lo ka zu lak sak ange aw tam lutuk an tui hnai sia. Aw a dawng tha a an rit hnelh hnawlh lutuk tui dawn mang e ka zu keng then sak ang e kei hi ka keng a maw keimah pawn. Aw hei mai an kan sik a an dawng lian lutuk a a rihna an rit hnawk hnawk mai a ni hei keipawh ipte pui khatin ka ak a hei tam lutuk ti chung pawh hian sih tur la tam lutuk. Hei buarpui chempai a ni a kung sawm vel ka nuin a phun a hei an lo lian ve tawlh tawk an mawi tawp buarpui chempai hi chawhmeh tui tak a ni a hrisel bawk sia hrui zik ang deuh a nia ang deuh hian a rawn pai a chumi a pai chu an ei a keimah tak hian keipawh ka la ei bik lo a mahse an sawi hi ka hre fo tawh a ka nu. Hian a it ve em em a hei kan phun ve a kung sawm an tha khawp mai hei pawh hi an hnah hi an mawi em em bawk a ni min thun mawlh mawlh mai a phui hnam te kan la tel pah bawk a hei ka ak teuh bawk a kei pawh hei mai an hi lian lutuk mai an hi lian se maw an dawng tha nia tha hlawm lutuk hei. Tui dawn lutuk tui dawn ve aw a bel pawh lian tha bawk a hei tui dawn te khaw nge an le sa arsa hawn tur sem tur hei kan tel mek a. Aw khat hnih thum pali teli a kan chhuah tawh a hei an it awm hnelh hnawlh hlawm a nia hei aw tel sarih velah kan siam dawn a hei bawkbawn te samtawk hmarcha tih te thingthupuis an thur ah thingthupui ka tih enge kha phuihnam chuan hei umm chuan hei hi. Englo khang hmu te umm lian tha telh nawlh a nia hei tui dawn lutuk awle hei tlai lam a nia kan haw dawn tawh a khua thim chak khawp mai a chaw kan ei nga kan ei zawh hian kan haw dawn tawh a ni. Kan video min lo thlir sak tu te zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi a video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia in zavaiin mangtha muttui ni hman nuam vek ule.